Awle, tun tumah hianin kum 2021 Beirual thuzir pahnihna, zirlai pahnihna kan zir ho leh dawn a. Tun tuma kan thupui tur hi zui tlak Isua tih a ni. Hei tun tumah hianin Pathian khawngaihna leh hmangaihna avangin BCM hruaitute duhsakna ka chang a, he hun hlu tak mai a ka han ding thei hi ka lawm em em a, Pathian leh BCM hruaitute chungah a hmasain lawmthu ka sawi a ni. Pathian hmaah tawngtaiin i kun ang u. Aw Lalpa, kan Pathian, kan Pa duh tak min hmangaihtu, i kohhran hote min hmangaih avangin Covid 19 hripui leng karah i thutak zirna Sunday School te, Biakina inkhawma sermon ngaihthlak thin te thei tawh lo mah ila, tun dinhmunah hian hei beirual kohhran hotena kum tin a kan lo neih thin chu khawl thil te hmangin mahni inlum atanga remchan dan ang anga kan zir theihna tur atan Helai BCM hruaituten ruahmanna lo siamin beirual thuzirte kan lo nei chho tan leh ta a ni a, hun tha min pe a, i thu thianghlim zir theihna hun tha min buatsaihin zir turte min la pe a, kan lawm em em a, lawmthu kan hrilh che a, tun tumah pawh hian nang chu zui tlak i nih zia Kan lo zir ho leh dawn a ni. Khawngaih takin he kan thu zir tur hi a zir tur leh a ngaithlatu zawng zawng te hianin thinlung leh tih tak zet a ngaithla a, zir thei tur leh hrethiam thei turin min tanpui ang che. Kan Lalpa Isua Krista hmingin kan rawn dil a che. Amen. A hmasain Pathian Thu Thianghlim chhiarin i lo ngaithla ang u. Filipi bung hnih chang nga atanga chang 11. Filipi bung hnih chang nga atanga chang 11. He rilru Krista Isua pawha awm bawk kha nangmahni a awm rawh se. Ani zawngin Pathian anga awm a, Pathian tluka awm chu thil thlak hlelh hleih theihah a ruat lo va. Mihringte anga lo piangin bawi angah a insiam a, amah leh amah a intitlawm ta zawk a. Tin, mihring anga lo awmin a inngaitlawm a, thi khawp hiala thu zawmin a lo awm ta a, Kraws-a thihna ngei chu Chumi avang chuan Isua hmingin mitin, vana mite, leia mite, lei hnuaia mite nen an ṭhingṭhit nan leh Pa Pathian tih ropuina turin Isua Krista chu lal a ni tiin lei tinrengin a puan nan Pathianin ani chu nasa takin a chawimawi ve ta thung a, hming zawng zawnga hming chungnung ber chu a pe ta a, a thu thianghlim kan chhiar Lalpan mal min sawmsak rawh se. Kan ngaihthlak tak ang khan tun tuma kan thu zir tur hi zui tlak Isua tih a ni. Genesis bu kan en chuan Pathianin khawvel leh a chhunga nungcha tinreng ramsa, ransa, chungleng sava te leh Tuia cheng chi te, mihring te a siam thu kan hmu a. Tichuan a mihring siam te erawh chuan a thupek huan lai taka nunna thing ei loh tur a tih kha. A bul tan nan rulin a thlem avangin Evin a lo ei ta a, amah chava ei pawh duh tawk lovin a pasal a dam a, a pe ve a ni tih kan hmu a ni. Tichuanin chu Pathian thupek thing ei loh tur a tih an lo ei avang chuan. Pathian thu awih lo an lo ni ta a, sual an lo ni ta a. Chu chuan mihring leh Pathian inkara inzawmna nghet tak mai chu a lo chhu chat ta a ni. Marawh chu Pathian chu hmangaihna Pathian a ni tih Johana lehkhathawn pakhatna bungli changriatah khan kan hmu a. Tin, Johana lehkhathawn pakhatna vek bung thum chang khat atanga kan chhiar chuan Pathian fa a vuahin kan lo awm ta a ni tih thu kan hmu bawk a ni. Chu chu Pathian zia a nih avangin amah leh duh taka a siam mihring te chu inthen hrang renga indai dan reng chu rem lovin amah nena kan len dun leh theihna turin kawng khat chiah a awm a, chu chu a buatsaih ta a. Chu kawng chu min rawn siamsak leh ta a, chu chu Lal Isua hi a ni. Pathian leh mihring inleichinna tha nei leh tur chuan Lal Isua ah chauh hianin kawng a awm a ni. Chuvangin Lal Isua lo hi chu zui tur dang reng reng Pathian nena mihringte kan len dun leh theihna tur hian kawng dang a awm lo va ni. Pathian leh mihring inzawm leh theihna awm chhun chu Lal Isua chauh hi a nih avangin Lal Isua hi zui tlak a ni tih a chiang hle a ni. Pathian hmangaihna hi a nasa em em mai. Thuthlung hlui kan en chuan Pathian hmangaihna in a ram tiama hruai thleng turin Abrahama chu Ur khua atangin a ko chhuak a. Tichuan Abrahama chuan Pathian thupek awih leh zawmin engmah sawisel leh i nei lovin E, Ur khua chu a chhuahsan a, khawi lamah nge a kal dawn tih pawh hre lovin a chhuak tawp mai. Abraham-a thlah kal zel atangin e Josefa mi fel tak a lo chhuak a. Josefa chu mi fel tak a nih avangin a pa pawhin a duat a, a unaute ho pawhin an itsik hial a ni. Chutia itsik A nih avang chuan a unaute ho chuan Josefa chu an hralh ta a, Aigupta ramah hruai thlakin a awm a. Marawh chu Josefa chu Pathian thuawih mi fel tak a nih avangin Pathianin mal a sawm a, Aigupta ramah chuan mi ropui tak a lo ni ta a. Chutia Mi ropui tak nia Josefa Aigupta rama awm lai chuan ṭam nasa tak mai a lo tla ta a. Chumi ni vang chuan a pa Jakoba te leh a chhungte dang zawng zawng chu Aigupta ramah chuan ko thlain Gosen ramah a awm tir ta a ni. Hei mi thiam thenkhat, scholars thenkhat te ngaihdanah chuan Aigupta a Israel ho awm hun lai tak hi hriat chian ni lo mah sela, Iksos ho pawl te Aigupta a ro an rel lai an awm lai ni awm tak a ni a. Kum za dawn lai Hyksos ho te hianin Aigupta ho te hi hnehin Aigupta ramah hian an awm a, ro an rel a. Amaherawh chu Aigupta ho hianin rawn bei lehin Hyksos ho chu an rawn hneh leh ta a, Aigupta ram atangin Hyksos ho chu an hnawt chhuak ve leh ta a ni. Chutih hunah meuh chuan Josefa hre lo, Aigupta lal tam tak an lo chhuak tawh a. Chutih lai chuan Israel fate chu Israel ho chu an inthlah pung chak em em mai a, tam tak an lo ni tawh a. Chu chu Aigupta miten an hmuhin nakinah Hetia an pun chak lutuk chuan min la tam hneh ang a, kan ram hi min la luah lan mai ang tih hlauhthawnna an lo nei ta a. Chumi ni vang chuan Aigupta ho chuan Israel fate chu nasa takin an ti re thei a, an ti duh dah a, sal angin an chhawr zui ta hial a ni. Amaherawhchu. Pathianin Abrahama hnena a thutiam, Israel fate khatia Aigupta mite nasa taka an tih duh dah a, an tih rethei a, sala an man lah khanin hrehawm an ti hle mai a. Marawh chu Pathian thutiam kal zel avang chuan Aigupta mite hrehawm ti au aw chu Pathianin hre rengin Aigupta ram atanga anmahni hruai chhuak turin Mosia a tir ta a. An saltanna atang chuan ram tiam Kanaan rama cheng leh turin Mosia hmangin Pathianin Israel fate chu a hruai chhuak leh ta a ni. Israel fate ang bawk hian keini mihringte pawh hi sual bawiah nghet taka lo lut tawh, lo tang tawh, Eden bawhchhiatna avanga Pathian nena inmihran tawh kan ni a. Sual lak atanga tal chhuak turin chakna leh theihna reng reng keimahniin kan nei tawh lo va ni. Vankhua leh tui kan nih leh theihna tur leh Pathian fa kan nih leh theihna turin Pathian hmangaihna chuan sual lak atanga min chhandam turin a Fapa mal neih chhun Isua Krista chu khawvelah a rawn tir ta a ni. Nichina kan ngaihthlak ang khan Johana lehkhathawn ah Pathian chu hmangaihna a ni a tih ang khan chu hmangaihna Pathian chuan min hmangaih avangin a Fapa mal neih chhun pawh zuah lovin chhandam kan lo ni a, sual lak ata bawih kan tanna lak atanga chhanchhuah kan nih theihna tura min chhanchhuak turin a rawn tir a ni. Tichuan chu Isua chu zui tlak a ni a, khawvela a lo kal a, a hnathawh zawng zawng te, damlo tih dam te, natna chi hrang hrang tih dam te, phar tih thianghlim te leh mithi kaihthawh te thlengin kan hria a. Mihring tana thil tih theih loh tur tam tak a tih khan Pathian a nih zia a lan chian tir hle a. Thlalera awm lai khan rilṭam leh tuihal a hria a. Man a nih tur thu leh Kraws a khen beh a nih tur thu a hriat khan a thlaphangin a mang ang ve hle a nih kha. Gethsemane huana a tawngtai dawn khan a zirtir Petera te, Jakoba te, Johana te hnenah khan ka rilru a lungngai em em a, thihna khawp hial a ni, hetah hian awm ula inring reng rawh u tiin a sawi a ni, chanchin tha Marka ziak bung 14 chang 33 atanga chang 34 kan hmu a ni. Tin, chanchin tha Mathai ziak bung 26 chang 39 ah chuan, Aw ka pa, a theih chuan he no hian mi pel lul rawh se, nimahsela keima thu ni lovin nangma thu thu ni zawk rawh se tiin a tawngtai a ni. Hetah hian a mihring a nihna chu a lo lang ve thung a ni. Zawlnei Isaia chuan a lehkhabu bung 53 chang rukah Kan za hian beram angin kan vak bo va, mahni kawng kawngah kan peng theuh va, Lalpa chuan a ni chungah chuan kan za a khawlohna chu a nghat ta a tiin a lo sawi tawh a ni. Isua khan kan khawlohna a phur avang khan sualna nei lo chu mihringte chhandam a duh avangin misual berte Thihna hmun Kraws-ah chuan khenbeh a awmin ni thum ni-ah chatuan atan thihna hnehin a tho leh ta a ni. Heng a hnathawh leh a tuarna zawng zawng avanga thil ropui tak lo thleng te chu kan thlir ho leh kan zir ho leh lawk dawn a ni. A pakhatnaah chuan sual bawi atangte Isua'n min tlan. Eden bawhchhiatna avang khan sual khawvelah a lo lut a, sual chuan mi zawng zawng a fan chhuak a, sual bawi atang mahni a chhuah ngaihna awm lo boral mai tur kan ni. Bawi an awm a, bawi chu a pu in bungrua ang maia hnathawk. tura a lei. Bawiha a luh tawh chuan chhuah leh ngaihna awm tawh lo. A puin a vuak hlum pawhin thubuai awm thei lo a ni. Bawi nihna atanga a chhuah theih dan kawng awm chhun chu miin a lei a, a leitu chuan zalenna a pe a, a chhuah tir chavin a ni. Keini mihringte pawh sual bawi atanga kan zalen theihna kawng awm chhun chu Isua chauh hi a ni a. Isua thihna leh thawh lehna ringtu apiangte chu sual bawi atangin kan chhuak tawh a ni. Tirhkoh Paula chuan, Heng hi hria ila, kan mihring hlui chu a hnenah khen beiin a awm ve ta. Sual pu taksa chu tih borala awm theih nan, tuna chinah sual bawia kan awm lohna turin tu pawh thi tawh chu sual lakah a chhuak tawh si a, tiin Rom bung ruk chang ruk chang sarihah a lo sawi a ni. Khatia a lo sawi ang tak khan Isua thihna kan tawmpui rual rualin sual bawi atanga tlan chhuahin kan awm a ni. Chanchin tha Marka ziak bung sawm chang 45 ah chuan Isuan, Mihring fapa meuh pawh rawngbâwl saka awm turin a lo kal lo va, rawngbâwl tur leh mi tam tak tlan nana a nun pe zawk turin a lo kal a ni si. a ti a ni. A pahnihnaah chuan Isua avangin thiam kan chang. Genesis bung hnih chang 16 atanga chang 17 ah chuan, Tin, Lalpa Pathian chuan mihring hnenah chuan, Huana thin tin reng rah te hi i duh duhin i ei thei e, a chhia leh a tha hriatna thing rah erawh hi chu i ei tur a ni lo. I ei chuan i ei ni la la in i thi ngei tur a ni tiin thu a pe a tih kan hmu a ni. Evi leh Adama chuan Pathianin ei loh tur a ti eiin dan an bawhchhiain Eden huan atang chuan Pathianin a hnawt chhuak ta a, thiam thusawi tur reng reng an nei lo a ni. Dan bawhchhetu chuan thiam thu sawi tur a neih lo avangin a aiawhin dan lam thiam ukil chuan hrem a nih lohna turin court hma Dan bawhchhetu aiawhin a ding a, thiam thusawi tur nei lo chu thiam changin chhuah tir a ni ta. Hetiang chiah hianin mihring chu Pathian laka dan bawhchhetu kan ni a, thiam thusawi tur reng reng kan nei lo a ni. Mahse Isua chuan kan aiawhin Pathian hmaah min dinsakin min sawisak a, Thiamna reng reng nei tawh lo chu thiam changin kan lo awm ta a ni. Rom bungriat chang khatah, Chutichuan tunah zawng Krista Isua a awmte tan chuan thiam loh chantirna reng a awm tawh lo a ti ang hian, thiam channa reng nei lo thiam min chantirtu Isua ai zui tlak he leiah hian an awm lo a ni. Pathumna, Isua Pathian leh mihring inkar remna thlentu. Evi leh Adama bawhchhiatna avang khan Pathian leh mihring inkar chu daidanin a lo awm ta a. Tlai ni tina inrem taka leng dun thin chu Eden huan atanga hnawhchhuahin an lo awm ta a. Pathian leh mihring inzawmna chu a lo chat ta a ni. Mihring tan inrem leh theihna kawng reng reng a awm tawh lo. Pathian nena inrem leh theihna kawng awm chhun chu Isua chauh hi a ni. Chanchin Tha Johana ziak bung 14 chang rukah Isua chuan Thawma hnenah, Keimah hi kawng leh thutak leh nunna ka ni. Keimah a kal lo chu tumah Pa hnenah an thleng ngai lo a tih thu kan hmu a ni. Tirhkoh Paula chuan Rom khua mite hnenah Pathian nena inremna chuan chhandamna a thlen a ni a tih kan hmu bawk a. Rom bunga chang sawmah hmelma kan nih lai mah a a fapa thihna avanga Pathian nena lo inrem tawh kan nih si chuan Inrema kan awm tawh hnu hian a nunna avangin chhandamin kan awm ngei ang tih thu atang hian Isua hi zui tlak a ni tih chiang takin kan hre thei a ni. Thil dangah kawng dangah han kal te tum thin mah ila, Isua zui tlak a nih zia leh a hnathawh te mihringte tana a thil tih zozai leh chhandamna hna min thawhsak zia te hrechiangtu tanah chuan Isua aia zui tur dang thlan tur reng reng hi khawvelah hian a awm lo a ni. Isua chauh hi zui tlak ber, rin tlak ber chu a ni tih an hre chiang em em thin a ni. Mi hausa leh Lazar chanchin atang khan Pathian leh mihring inkar hlat zia kan hmu a, A karah leikhi thuk tak a awm tlat avangin engti kawng mahin inkal pawh theih a ni lo va. Pathian hmangaihna chuan Eden huan atanga hnawh chhuah chu rawn um zui lehin a fapa mal Isua chu a rawn tir a. Isua pawhin Pa thu chu hnial lovin Pa in A tirh angin ti tura a ti angin kan sualna zawng zawng chu phurin kan tuar ai hrehawm taka tuarin tih duhdahna tinreng mualphona te tuarin misual berte thihna Kraws-ah chuan a nunna a hlan a ni. Isua thihna chuan Pathian nena kan inzawmna chhe tawh chu Amah kal tlang kawng a rawn buatsaih leh ta a ni. Amah chu tu pawh a ring apiang an boral lo va, chatuana nunna an neih zawk nan tiin chanchin tha Johana ziak bung 13 chang 16 ah khan kan hmu a. Khalai thu atang khan Isua hi zui tlak a nih zia hi a chiang hle a ni. He thu kan zira kan ngaihthlak hnu hian Isua zuitu ringtu kan lo nihna zawn atang hianin enge ni? Engti angin nge Isua hi kan lo zui ve thin? Harsat mang anna kan tawh lai tein ama duhzawng anga kan lo awm thei a, amah zuitu nghet kan nih neih kan nih theihna tur atana ngaihtuahna sengin a hnenah kan harsatna te thlenin a zui turin awm ber leh zui tlak a nih avanga zui tang tangtu ni awm taka a hnen kan pan a kan tih fo lai hianin kan chhungril nunah tisa leh khawvel thilina hausakna sum leh pai thil tena min tlak buak a kan hmaah chhawp chhuah a lo awm thin lai hianin Isua zui tu rinawm kan ni em? Zui tlak Isua hi rinawm takin kan zui em? Zui tlak Isua a nihna hi a nihna ang tak hian nang leh kei hian kan lo zui thin em? Vawiinah hian inngaihtuah chiang ila, tun hunah hian mahni nun theuh in en ila, Isua zuitu mi piangthar Kristian ka ni. Hemi atang hian Isua hi zui tlak a nih zia hre chiang a, zuitu nge ka nih? Kristian nu leh pa atanga rawn piang chhuak ka nih avanga zui ve mai. Tih kha keimahni nunah in en chiang theuh ila a tha awm e. Pathianin a thu thianghlim kan za tan mal min sawmsak rawh se. Pathian hmaah tawngtain kun ang. Aw Lalpa, tunah i thu te, kei chhiahhlawh te zinga te ber kal tlangin zui tlak i nih zia te kan hnenah i rawn puan chhuah leh tak avangin kan lawm e. Khawngaih takin he tuna i thu Zui tlak i nih zia kan lo ngaihthlak tak leh kan lo zir tak te hi zui thin tute pawhin ring leh zual leh nghet leh zuala kan lo zui zel theihna tur che leh la zui ve lo te leh zui tlak i nihna la hre lo te pawhin an lo hriat a nangmah zuitu an lo nih ve ngei theihna tur atan mal rawn sawm sak ang che. Isua hmingin chung chu kan dil e. Amen.